damdawiin lian tak pakhat alo langa nutak le patak to tak pahnih lo ti phei mek chuan unau nu kiu huwa kum tam tak chung itunu na tho chu tuna hian hreto lo mo an ti chuan onie ka tunu hi inain ania doctor ni bokasin chutia sei mek lai chuan miss e chu alo langa api chuan sei chun zomin ani hi zong mei chezai dam le nun nem takania ngil nei le mithil phal takani bok tin phang miok pakhat lek po tin na thre mi ani nge nge chutia fakvio lai chuan nain ero chu thirpum kengin ama misual ngol ni om tak chu soi sak tumina pan meka api na chon chin a soi dan nen chuan ain per san deuh ni na lang ama mi parwal ama khoi tum tu chu pakhate te chuan a soi so hek hlom maya kung fu la alo thiam hle la taka roi lo te a chuan an vai chuan an tu deuh phung mai miss e chuan tiang chu da thain a hanin siam thate te a in pu ber chuan a thiam lo wal hlir a ron tir cheu ni don hi ati nunglam atonga assistant ron tlan phei chuan boss he haiwa hotel en thak na chu chung lama khian oma ti na khina an panhi chuan kal ngalin le lama pq ha te an lo lang le a ani nang una papai sani tupa chuan engna nge a tho be a tin lo zot vela papai sana po chuan o ani e ka tupa hmin chu peyon ania ani chu college cha professor na a thok me ani chutia soilai chuan a tupa po chuan lang ve a apu chuan a soi chun zoma a ming thang le a angil nei boka nung chong moi taka nei bok mi roi rongil le lang tlang tak mai ani boka sin chutiang chuan je phang ro pui tak tak te po ani ni an thia ti chuan le Mr. Pei te lam an lo lang ve le a assistant chuan an mi man chu RE kha $1 billion project kha yo khan ati chele ni tong an thia Mr. Pei chuan an mi friend kuta chuan na tak chuan a han vida an mi friend chuan min zuro pu bertin a tre ta tur maya Mr. Pei chuan a top nan ka zot liang che ia to chu tunge ni ti na zota an mi friend pa na til tuk po chuan a soita I kanu kha aming chu I tia soya tumlai chuan ana chu tur lovin a thidang ta Mr. Pei chuan Mr. Cha chu kovin ada bo tiang hala hotel pakhat alo lang lea nula le tlangwal an lo mudun meka hepa hi yan zawa nin miss e pial pa ani chutia anin chulvel lai chuan kongka chu on hongin miss e chu aron luta a phone camera chuan on cover pain heo hei zet chu in ngai zong ten ka thil thleng ani hi mole aron tia chu ve le rang tak chuan an hanin siam thazung zunga an phuchiang kher mai yan zau chuan in chil thadeu sok sok pa chuan ain longhak te inga yang khani mi lo nia tin a hlau thong hle a miss e chuan ka record vek lo male chuan nang ma ngein kanin neina po hi ti top ani ti ipuang chok do nia tina kal sana yan zau chuan ain ngai da nang kha ani lo tak tak ania tin a zui ve hala miss e po chu atlan chezera nunglama chuan yan zau te chuan ta khan ding ha ro tin an zui ve bok Rom pakata chuan Mr. Pei po in thak tumin akor te chu alo phel ve mek boka akong kharbula chuan miss e chu abiota a zui tu ten an ron nai zela wang chuan Mr. Pei rom chu a hong ta topa Mr. Pei po chu a ka miss alo ha thadon mek zoi muang chuan han ha miss e chuan a mai alo vat Mr. Pei chu aron hoi phea amma mei chelo ding me kan mo chuan
chuak vat tur chuan a khil Miss E chu pon lama tonga an lo ko wang chuan zai zok chuan tong lo tur chuan Mr. Pei chu a khil nga la Mr. Pei chuan heta hian midang an ve lo an ti chuan Miss E chuan aka chu ava hup sak vata pon lama tong chuan ian zau bial nu chuan in chung lama hian thomom ian zau lu tila ven chiang alo tia kong ka chun kon hong trap to tia chuan Miss E chuan unau pa khongai takin min phuilok te tin angena Mr. Pei chuan abula sofa chuan a koi tlu nga la anin ende orang lai chuan an kon lut veta ian zau chu a kon fai fuk zewa Mr. Pei chuan kon hoi letin chuang nga ro atia ian zau chuan a thiampa iche sei the mai ti in a chua san nga la ti chuan le Mr. Pei chuan Miss E khabe chu dom sakin nai set soda chuan a ena Miss kanin moto thinem tin ki sa han tuma Miss E chuan mai thei momanga te chuan tin a ngonga chuan khriau ni om tak chuan a so a Mr. Pei chu a in dom deuh vong vong Miss E chuan ngai tuin zirlai tlem te chuan letna a siam chem ni tin nui sang chuan kal san atuma ma se Mr. Pei chuan ada ka chuan kon chel le a voi khat I ron lut to chu tiang mai ol som chuan I chuak thei lawang an ti chuan lam siam vatin langwal fa pathum lai nei to kania he tiang hian ka chunga iti duang ti chiang amo atita Mr. Pei chuan nang hi a han ti chuan Miss E chuan ngai ngam mel deuh chuan an lo la ena Mr. Pei chuan an lo mel kum hle mai chuta an phone chu alo ri ve ve a an pani chuan call chuan han chang ve ve a Miss E chuan a pi chuan a kon bia mi tu emo ka mel khre tir du chia ipu pe to pa hi mi hui hom le zai lam takania ngil nei le mrel ngil takani puka tia soi mek lai chuan Mr. Pei po chuan chu tiang bok chuan apu chuan an lo khil ve mek boka an minga soi lai chuan Mr. Pei ta pani po chuan hanin en le deuh thut maya apu chuan voina kon kal ngai nge tur chuan alo khil bok ani hoile tin Miss E chuan kapi tuna chuan ka buai lu tuka ka kon bele vat zok don chenia tina khila Mr. Pei chuan ole kapu ko kon theng thoi don nia ti na lo chang ve boka kol chun ta ve ve no chuan Miss E chu kalmai han tuma Mr. Pei chuan ngonga chenin I chuak ka phal sak chem ni ati chuta Miss E chuan phaka ka chole ta kal nge nge ngai ni in lama ka fa te chuan apa ngai nan lo top vele ngai tawang ka pasal khongai thak le no pang tak chu natna wang na bu ngala chuan nang hi ka fa te pathum tan apa yon ni theingem chung kwa min din sak theingem ti na han na I vela Mr. Pei chuan alo lau le ang loya thut lenga chuan na thun hoka mi kon nai su ti na lo in danga chuta Miss E nui chu azata nui deuh vak vak pa chuan chu tiang khop chuan I anemo ani phot le kapate tin a chua sana chuta Mr. Pei chuan khathiam ta ni om tak chuan a han nui le ria an nu chuan a kon khu deuh fak faka a pang te chu han deka Miss E chu hotel lampan chuan a kal meka nung lama chuan assistant chuan boss tin kon boss grupa hian phasan tun omani kha second master khan heta hian ami te kon tirania I thang dongo an ti chuan kon fi tak chuan engtin nge ke hiam buina ka to theite lulang ma se kha pa kha zanin hian ka ti chevek don ani atia assistant po chu lo bu mawa Miss E chuan call chu dong hala api lo ni o ka pi ka kon thlang trap to e ti na khida assistant hena chuan long nga ka ro le ama chu ka ti lum main date ni tu ka kalangai ni ati assistant chuan enga tin makalo ti email le maya Miss E chu a han nuya Mr. Pei po hotela chuan a kon thlang ve ta
apu chu kolin a kon thlen to thu te chu a han khil ngala a khu pa deuh beka apu chuan anula hmuh tur ming te chu a khil non le a kol chu ada ngal bok chutia din reng lai chuan amma kon kalpel donula a hmuh chuan anui a za hle mai kan khovel hi han zim thin te lu lem tin miss e chu a zui ve ngala miss e chu a kot silpa chuan ko lam phang meka assistant in kan mi le sa te chu kan chan chho do nem an ti chuan hai thil pek kan thon ma sa phatang an asian business zong chu lo de bo veka ti na khil Mr. Pei po chu a kon lut ve a miss e bula chu na kon dinga miss e chuan ilan dan te kha hanin an te eng ang mo phur na in nge min tlak buk ta hi ti na lo tong khum le a Mr. Pei chuan hotel a khang ka pui to chia atlem banga chuan lom tu soina te po ani mai thei an tia chuta miss e chuan athil ti lai chu to pin a hoi le eng ang lom tu soina chi nge ni idwa in anek ta ya chuna pot na ya nai deuh se sota chuan anin ena Mr. Pei chuan a kong a buanin ka blind date tur hi kan no bo thainan lem chang don turin min puila ka do ni atia chuta miss e po chuan du lai chu tiang booking ke po kan blind date tur hi kan no bo thainan kan in pui to nang chu tingo lo ti ve boka kalang tin in ran tak chuan an kal nga la roma chuan an luta ma serin lo deuh mai chuan an pi de pu te ve chuan va mu Mr. Pei an inga tinge kapu heta hiani oma ti na ngai tua miss e po chuan api lo om ve na chan bok chu chu tiang bok chu na ngai tua ve tho ni apu chuan kokin nang ni pani chu in lo in hudai toilo atita chuta makti mel tak chuan an ena pikyu huwa chuan ente an pani an hanin me je hi ati ve le a chuta khoi chuak thotin nang hi ka dei du chui lo ni mo an hanin ti ve a in ran taka kal si kha anin mu tha hlei thei ta dek lo miss e chuan he pa hi nung chang moi tak hoi hom tak le ri ngil tak chu mo ni a ti in a chhuwa chhal ta apu chu alo bu ngau ngawa Mr. Pei la chuan he no hi mi zai tam le fing tak nula nung chang moi tak sei chu mo lo ti ve le boka api po chu lo bu ve ngau mai miss e chuan eng po ni se he tiang mi pa ne na kan om don tu na chan hi eng ma om lo atita Mr. Pei chuan alo du bik lo eng po ni se he tiang hian mel khriat lo mi pa go ma i on lut ma sa ang ti tu nge khria ka nei du bik teuh lo che alo ti ve le do mak boka miss e ngai dan chu alo ne lo na sa chuta api chuan an thu chu an pom don lo ngia la a khriat no chuan pu pe ya chu a signal ngal zewa chuta pu pe chuan a om chu na ti mel tak chu na dom ta vong mai a on pa de oi oi mai ya Mr. Pei chuan boi pui ngal vatin kapu tina ko ngala pu pe chuan ka husel ni hi apan hle to ni chung kwa idin lai hi ka man to don lo ani hi tin lem chu a han chang kwal vel le a Mr. Pei chuan hlau thong tak si chuan kapu twim khurte thuloi lo tak tak sui te su tina boi puya miss e chuan ti ngai na khelo tak chuan alo en deuh top maya chuta api chuan engma tilawin i en liam mayang mo i chung ten basal nei tu kan du chia nia ni e ipi hi ka man tlak lo em ani don hi te chu han ti kwal ve le a ni lo ka pi englo nia an ti lai chuan khol lo kala lo khol tu chu enin a chang du da long api kianga chuan kalin ka pi in ne na ta na in bua sei angai thlenem hadam photo ke man ka ching fel ma yang tin an hema api po alo bule ngawa chuta le kong ka tang chuan i nain tia on vinin miss e pa chu kong ka on hongin akon luta a u naw nu le apial pahlui te po chu an kon kal ve ta apa chuan i nain
ka kol te chang lo tuin nge thu pe che a tin a kon por ta viau maya Miss E chu a thut na tong chuan a kon tho chuaka nakina kan in bedonia to na chuan kala boi ri tin a chang a u nau nu chu a kon in rol hala u nau nu engtin nge ka pai ka thiang kha ni biak ngam zo ka tin a kon vo ve le vela Miss E chuan helai mun hi itong ve na tur mun ani lo hi alo te deuh maka apa thin rem chuan Miss E chu beng ta Mr. Pepo a kon ding ve ngala an bo rok chu a sang chho ta viau mai le apa bok chuan engwang nge ka tiang kha ni u nau nui biaka te na vin le a Miss E ngai dan ani lo na samai a u nau nui ro alo lim khop mai Miss E chuan he ka u nau nu nakin loka amak pa ne mai tu khumalo mut pui tu hi ka ba pe reng lo an ti chuan a u nau nu chuan nang he ni rom ni in ne na ti top du wanga ke u nau nu nge po dik lo taka min khwai roi tu chu te na lo tong ve a yan zau chuan ka hriat lo at long wal dang ngai zong in nei awang mai mai in pu chian na tu zong mai mai ni kha adikem chu pa chu tu nge ni se ro atia Mr. Pei chuan alo chan ngala Miss E chu vakwain ke hi pasal hol kani a ron ti ta chuta makti mel tak chuan an ngoi deuh ta thap maya Miss E chu on tongin nie antikalom heta hian in nei na ta na imbua sainan chung kwa kanin mu khom me kani tin Mr. Pei da ka chuan a bei vera yan zau chuan Miss E pa hena chuan ani chuan kapu kanin ran nei bo cheta wangin kha kan pu be second lot nena inin mu po kha thil thelo top nin ka khia anti chuan nilo yan zau tin Miss E hena chuan vin zetin tunai hian ngai dam til kha rong I rem khovela chung ko ho so be ya kuza thone tu pa be chu jingzawa zanria bo se na host tu kan lo thlangdona sen chung ko nan hian in zom na kan nei lo chuan som na po kan nei rawang chu tiang ani vai chuan chung ko dang in ke ni hi min nu chat le bokang ina in alui tla suang che ti na hawa Mr. Pei chuan ngai tuin ke hi an sei mek chu lal pani na chu kan ni ti hi ka khida ni chuan Miss E tan hian dingin ka pui thenga ti na ngai tua ti chuan la Mr. Pei chuan ani na taka chuan ke hi tin soi atum ta ma se soi ma chuan Miss E chuan thil thata kan ni chu khas ken master kha ka ho tak zeta chin alo ti dai mai Mr. Pei chuan makti mel tak chuan ena yen zau chuan kan soi second master hi tu nge ni I khriam chumi chu khovela chung ko lian le house beng an ni a jidao in zom khom pol lian benga thu nei tu lu benga ni bok tin sumdong hausa te chawin ama chu an mu theya jingzao kom pumpu ya hian kan sen chung kwa chau hian mu thein in tan chu pa house tak mai chu in zom na kan siam sak thei bok chu ni tin ama po chu ain ti thei le mai Miss E chuanin mel tak chuan e sei zo to ni chuan kan hangkal phoda nge kanin ne na license blak te kan langai box sia tin Mr. Pei chu kwa apa thin ran chuan kok lein he pa hi tu nge moni phiang sina a chan chin po kan hriat ngai lo tlang wal ka thei tak chu kan ni chung ko tan hian pasala ine yang mo tin avina Miss E chuan ani hi college professor ania chuan enge pasalatan kan ei don ani mai a ti deuh mak an lo e lo hle maya apa bok chuan zio teu tu thlatin lo tlem te chuan engtin nge idin chom thenga ina in irong buai deuh ta em ni tin avin le a chuta au nau chuan kapa thin ran du su afiam thu mai mai pon ni theya engtin nge zio teu tu satlia ve mai mai chu nei adu te lo lang ne akan theya chuta le pupe ya thini na tu ka lo akan tho chuaka katupa hi hosa mi zaidam takle mi te ngai tu tak mi ani nain khreoma to hi aphal ha ulawang akan ti veta Miss E chungan tongin alo tle cheta ni pon poisa ka thok chok venga ka thlop zel don lom ti ni sang chuna soya
Mr. Pei chuan Miss E chu enin a hlim hmel hle mai apa te ro chu an lo thin rim viau mai a Mr. Pei ro Miss E chu soi khan he hle ni na langa a benga chuan a lo nan deuh tluk mai a khideu var mai a chuta yan za wa thin rim chuan Miss E chu ko ka E9 in chiu suang che tin a chua san nga la ni au nau nu chuan he yan za milong hak te tin a zui nga la chuta apa chuan ko kin he pa hi in nei ngamani chuan I ke hi ka vot liak ang tin a vau zuya a chua san zui ve ta nga la ni an hu deuh chuan a pi po chu kan thowa 9 I tu soya khan ding tlatang che o an ti chuan a eng thu bek chu mo alo ti ya pupe ya chuan katupa nen in nen lai sen sin la don ani ti khamole alo ti wata Miss E chuan ti vak ngai na khrenawa alo in soi ok lo to box sia Mr. Pei chu mit mein nial dan to chu a han ngai to pa Mr. Pei chu alo la hlim viau mai box sia ani chuan kan la mai tu ani don lom ni alo ti dai maya Miss E po zalo ti khret tak chuan han nui luya ole atuk lama chuan in nei na kha chu an vala ta nge ni an ron chu pa chuan Miss E chuan thutluk na mol mang tak ani voi ni chau kalam mu mi pa nen chuan kanin nei ta chuan in sia tin alung chu ala thluzan lova Mr. Pei la chuan in chirem anti chuan Miss E chuan hewata Mr. Pei chuan atlai tol tuk anti lea Miss E chuan in chirnang le tin sana chu han ena nai kalangai to ni hi long hak lok la ka han thlang che ti in akal sana Mr. Pei chuan en zui de wong wonga an nu de chuan Mr. Pei ma chuan motor pakhat chuan dinga motor tang chuan yan zau chum han mo taka lo tlan chuakin kan pan hnaya Mr. Pei chuan nek atoma engting ye ka bial nu min rok sak ngam zo ka akon tia Miss E khana bana lo chel man kami te engting ngi lo khoi ngam zo ka akon ti ve a Mr. Pei chuan makti mel tak chuan alo ena yan zau chuan 9 ka kong milo dal su athi chuta Miss E chuan ngai tuen nilo amma hian ka che dan phung ka tilang thei lawang ti na ngai tua Mr. Pei po chuan he ta hian ve box sia ka sui samai thei lawang ti la lo ngai tu ve boka chuta le nui sang in Miss E chuan do tak lovakal ma chapote keman kalo ching fel don nia anti chuan Mr. Pei chuan yan zau ban le lam chu on sel vein kal gole to na hian ni pasal kan ni towa he ka buina ve thonia tin an soya Miss E chuan yan zau ku chu mek lein min ringo ka ti thei tak tak lom antia yan zau chuan na lo ti hle to Mr. Pei po chuan ke pon ka ching fel thei ni ti hi i ngai na ngai lom ti pa chuan han mek le thina yan zau chuan tlin da lo a kon rak chuak ta chuta an pahnih chuan an thla yan zau po le chuan a let deuh topa nui sang in an pahnih chuan yan zau chung chang chu an han zel din le chowa in chunga chuan an luta Miss E chuan ka himna tan min chen puidon nia an ti pa chuan ngai tua zomin anin hu ma sak tuma khuna dam doya ngonga a vi lu kha khre chuaka a khu kha ka ti gai thei ngil de ya ti ngai tua lai chuan Mr. Pei chuan khung hal deuh thabak bak mai Miss E chuan phakau chuan sen yan zawa na kon ne ka tong che khan itak sa chung lama khan liam nei ni anga itan dam doi kan siam sak hang cho ti na kala Mr. Pei po chu a khu deuh bak baka thu thlenga chu na thu ve nga la Miss E po chu dam doi siam in a buai assistant ne na tongin call a kon dong le a boss man mo takin pasal in ning kalo khia tunge chu pa chu ne ngai nga te na kan zo ta ni Miss E chuan zero tu pa ngai mai nia minem tak le dek thong ve tak mai ni e kani na dik tak pholan a thiang lo ti khalo khia la atia assistant chuan ma se boss kan mi da sa ta chu kha second master khan ala freng ranga
he thil hi chin fel ani vat lo chuan ini na dik tak hi pholan ani thuai mai theinia ati mi si chuan ngak la lo en ro min ron be non le nge yang ati chuti lai chuan Mr. Pei po chu assistant chuan on call ve ta boka second master night rabbit khan min ron be le kan Asian si pai ta chuan be an to ka ni tlu le ding on tam tak an la ni a kan thia Mr. Pei chuan man mo ngai lo ama chu kan kol thuayang ya to hian khovel a the dok na sa hleya jing zau hotela kom ti khidla min that tu kan local nge yang atita te chuan le miss e dam doi siam po chu alo sowa Mr. Pei hena chuan dam doi chu in tur chuan a han pe a Mr. Pei po chuan lai na in ngala dam doi in zo chuan e takin voin khan that master i huwa thu kha isuya ama hi i khathiam lo zo kem ni te na zo ta an han in en le do wang wang hu chuan mi si chuan sen yan zaw po kha pang boka a kha ni a eng ti zong po hian an tha thei lo an tia Mr. Pei chuan mai na sa chuan a kan khu le ta mi si chuan enge mo dik lo omo kha dam doi khan dik lo om mon lon le tin an zo ta Mr. Pei chuan ala sal tu ka chu wang chu niang adai hun kan hak mai nge tin dam doi chu do kana chuan ada a dik tak chuan tia soi tum lai chuan miss e phone chu alo ria miss e po chuan phone chu en ngala thala ka chu Mr. Pei ya alo langa mai ko vo wang chuan abula thu ni ti au chu khrem lo chan chin thawen a soidan chuan liam a tor nuwa a voi khatnan master panina chu a kanin lan don nin an soi ti hi lo ni Mr. Pei po chuan chu lo en ve a miss in hena chuan he thil hi ingai sak ve em po kalo be selo sin baka apoi khop mai kha ya to kha adam gai to don lo tina ni chu anti chuan miss e chuan lo ngai thei vak lo engtin nga chu tiang chuan chiang takin soi thei zo ka alo tia Mr. Pei chuan pu ber chu ati thin o viu ni te chuan thil tha thleng don lo po ani mai thei sin an lo tia miss e chuan ia to hi i lo ngai niam viu po ni mai theya ma se hi kan hrinang che dam gai lo to zinga pakhat chu nang ma hi ni an ti chuan nang hi tia soi zo le thelo chuan ang khu le deuh ta bok boka miss e chuan enge dik lo oma dam do ya khan dik lo omem ni an tilia Mr. Pei chuan dam do hi a khalo tu ka chu wang niang an ti chuan ka ti kha deuh ti chu ka hria tia ngai to in kan lo in ve china nge tia in chu han tuma ma se Mr. Pei chuan chu ti ngai lo wang ti na lo danga Mr. Pei chuan thut na hen chana chuan a kuai tua anin en de vong vonga ole zana lo nia an na ve ve chun chun zum le lo ngai ta miss e chuan ko te chu phelin ama thuam ngei mai chu a han hatana chuti lain Mr. Pei po silai tam tak da na ro ma chuan lu ta miss e chuan ron bein du tak voina dam lo kan ne ya to kan hodon lo lia ti na kan khila Mr. Pei po chuan ke po voin kan hathok ko tlai do na milong hak tu suang se o ilo mu ma don nia ti na khila bok amman ko te pe fel nu chuan a chuak ve tang hala hotel le lama chuan mi su chuan yan zawan second master mu thei tu ka a khwelu wang chuan a lo fak ve me kani yan zaw po lo in ti thei hle maya he hotel hi ka pate ta nia thumal khat chu mangin tunge lu tang ti hi karel theilom antia mi su te pa fa chuan lo ngai san hel hle mai pui a po chuan yan zaw lungai su kan ti thei em mang second master hi kan mu thei ni phot chuan kha pe yan kha jo tir na kan pringe yang ti nan phur viau mai miss e po chuan a chem te le ka wa to in alo chang ve ka to wa chu ta le second master chu kan thleng ta tin kong ka chu non honga Mr. Pei chu a bodyguard te nen an ron kal me ka an ron lu don mek lai chuan yan zau te chuan ron nang ching halin an han ko dek deka bodyguard te chuan nung tol tur chuan an lo khil tawat a pia tonga miss e po chuan lo enin ka pa po heta hian a ombok nen
ตัวน่ะไม่ชวนเจ็ดก็ละเทริดอนโลนี่เฮียตีนอ่างไอตัวอเลสันเดตระยามาเซมิสโตเปชวนล้มหุยอาจุยเวลตังฮัลรูมตอบล้ำอัเทนชวนมิสโตเปชวนกวินยาโตอาโตปัจจุบันอีกคนหินลันตามโมอาทิเวลมิสอีจคนทงชัวกาอีจูอัลเบย์ดงโลนี่โมมินหัวตัวมินเทตอบช่วยทิลตั้มตะกับปลังอันนี้อันที่จวนมิสโตเปจวนจูโอจูก็เครียดนู่อังเล่มายาตีนังไอตัวมิสโตเปบกจวนนั่นที่มิงฮีกุมตั้มตักช่วงจูกเราจงตัวมาเสียจูก็ทิลตุมจูนังเฮียมินติตอบสักเซล่ะวันเฮียนันติงเงี้ยเหตุเล็กจินเฟลังอันที่ยามิสอีปอจวนจูเวลเฮโอจูเอ็งวางคุยไล่ผู้ไหนมันตักเครียดโตเงี้ยโมเนียก็อินเครียดตัดสุดเลยตีนังไอตัวเวบกนี่มิสอีจวนเกฮีมีประคัดมีสมตักกันเนี่ยตินข้างกุมตั้มตักช่วงคันก็มุดเฮเราเชียอีเทียมนะแต่เราไปทำตัววิวในเราโม่ยังไงตัวเงินเลี้ยงไงตอนนั้นนี่จูจวนแห่งกุมช่วงแต่เฮียนเองไงถอดที่นาอินนาจะจูอีถกทัดเทเมื่อโม่อันติจวนมิสโตเปจวนเหตุที่เราเห็นจางไงนักลั่นที่เราฟังอินมินเดมสวงเจ้าตีนเจ้าแต่จูอันพอยแต่เว่ๆอันนินเบงมาตาอัดตัวเว่ๆปอจูอันเราเทียมฟิวไหมมิสอินเป็ดอัตุมไลจวนมิสโตเปจวนเราดินตังอินนั่นเราฮีก็จนหูเงี้ยยังไงเอ็งเตียงเขาซาปนิเซมีประคัดชันช่วงตัวเองอันนี้จูก็มองมนี่ชูฟังจวนก็คงอีโลดาเราฮีอิตานัทโซกังอันที่ยามิสอีปอจวนให้ฮีกันฝรั่งเศสนั่นเราจูอากันช่วงเลยตัวไงระวังอีจากนั้นที่ขอกันทนไม่ในตีนอัปเปตาแต่จวนอันหันิมเบลดอนหูจวนมิสโตเปจอกจวนมิสอิงห้องจวนเซมเตนอตินตามิสอีจวนเมลหูตุมินหมายก็จุลิสักเงยตัวมาแต่จวนเลยหมายก็จูอัพเฮลสักตาอัมเมลเอ็นอาหารตุ้มเชี่ยจูมิสอีจวนมิสโตเปเกจนตักจวนนั่นก็สักตาอาจูตุ้มเดือดวงไล่จวนรังตักินอัดลานเชียงาลมิสโตเปปอจวดที่นักเล่ตีเขียดามิสอีจูรุมประคัดจวนรูดินอากรจงจูอันเพลาชุดเลี้ยงลูกคำนวณจวนนัทุกคนว่าบาดูมาจวนอิมบอลตัวจวนลุ่นงาลาสุดที่ไล่จวนมิสโตเปปอจูมาจวนนักลุ่นเวเลียหอยกวลเวลินตู้มาอันโลนียเขียดหัวจวนไม่ก็จุดเพลินอาเปียทวมหัวดานบอมาจวนนันดาชัวอันเอกไตที่จูอันเพลหัวจวนบาดูมละมาทอมอาเขตาอากรช่วงจิมเตจูเจนงาลินบาดูมจูบปนามิสอิมบอลโซปอจวนชัวตาอันนินหัวจูอันพอกดุนเล่ไหมมิสอีจวนอินทิงเย่ให้ตาเห็นอีอมเทโซกาน้าจงเห็นอีโหดหลายโดนนั่นนี่ล้อมนี่ทีน่าจอดหาลตาฟัตามิสโตเปปอจวนโซจูรีอินโดนที่สวยนี่ล้อมนี่อธิเวกับบุกามิสอีจวนนักเล่นจวนเอ็งวังนี่โดนมินขลังเลยมิเชดงอากันกัลปุยเตฮีอันนี้ไม่ลงโมทีนั่งไอตัวมิสโตเปปอจวนให้เตียงเฮียนให้ถัวมันเนี่ยอันนี้เฮียนมีตัวหมอกงาอันนี้นิจกไม่ลงโมเลยทีนอังไอตัวเวียอันลุงอ้อยจานบิ๊กลงมิสต์ตรงอินกระดมโหลดโหลดตรงข้ากับแคนเซลเลเซียให้ตาเฮียนที่อินตัวเองก็คนกะละก็ถ่วงโน่อะไรก็โหลบกแนนอิมบัวนั่นเฮรุ่มฮิกบุกตะตบไม่ได้ฮิตีนดอดอ่านสวยกว่าละมิสต์เปปอจวนเก็บโปก็จะไล่ประคัดขานบ้ากะก็ละดูวังอินสกุลกันหรอวะให้ตาเฮียนจงตัวกันก็คนกะละนี่ตีนดอดจุบอาคิดเวเดปกาแต่จวนอินเครียดเทียมเฮลตักจวนเองอังทิลเท่งเงี้ยหนึ่งไอตีนอันหันนุยดุนเลยก็ยามิสโตเปจวนสุขลำปังปันงาดินชุดอันตุมามิสอีจูอโลเหลาทงนี่เราก็กองข้าลูกคำนวณก็ด่าตะเกียตีนมิสโตเปจูก็ว่าไอ้คนหอยเพจวนมิสอีจวนวับปันินชุดแรงจวนอันบัวมิสโตเปยันยังไงนี่ยังไงดูว่าตีนเราพกรู้มายามิสอีจวนก็ฟอบดูเจนี่ตีนหมูยาจวนฟอบตามิสโตเปลิมเลยถูกปอจวนเราโดดทัดอุเพียนะไม่มีชิ้นจ้างพวกเขาต่อเรามิสอีจวน
imi tha ching ta che tin a khil nu chuan a ching ve le mai boka chu ve le a ko chu thut thleng nung lama chuan a hnol liam te ringa ta an hanin ku a zela Mr. Pei chuan a kong nung lam chu zu thui zerin ma se miss I chuan a kha chuak le ta oh nilo ke helpin kha nung lama ka zep taka sin tin a kuta chuan a chela an top le deuh thuta miss I chuan ngatinge kan hozok mai lawang tin a thlem ta Mr. Pei chuan ngai tuana thata kan chu alo ti osam eta miss I chuan thom hodana bom lam chu panin hon a han tuma Mr. Pei na mai ko da kha kha chuak ve le ta si man ho ta ka umin alama chuan a koi phei hala ai deuh sa ta chuan hanin en le rin Mr. Pei chuan ka ngak thei to lo ni ati deuh tlong maya miss I chuan a to ke ani chuan hawang hiang an ti chuan ole a tha lom alo ti luama miss I chu kal son ngala chu vele ang tak chuan mai ko chu ala ve ngala atuk lama chuan assistant chuan miss I chu zan lama thil thleng te alo zot me ka chuan in hon hu chuan eng thil nge thleng zelan ti chuan miss I chu alo lai dewa enga tinge moi beng chen em chu le kalte kalla dam doi chu valate atia assistant chuan I mai po sen pe kanio thil thleng enga matak chu omaniang antia miss I chu ngoi le deuh wangwanga kani na dik tak hi peyona ka khil duangem antia assistant chuan ka ngai dan chuan khil lo hi a trying ka khia peyona hi mi papa ngai ve mai nia miracle doctor nan lao mai nilo an soi nai to bit khovela top hekok the boss ini ti a khian I vai chuan engtin nge niang ama chuin ngai niam via wanga tin ti pal thil thuin he thu hi lo fe da ta se inuna ta na hlom tak thil thleng po o mai the sin an tia hetira hin le lampang lo lang velea Mr. Pei chu office a chuan alo thume ka assistant chuan second master eng wang nge tu nge ni tak tak ti I khil mai lo le alo ti ve bo Mr. Pei chuan ngai tu le tin miss I na second master nge thu soi lai te chu ami thla le ta chuta ka soi thei rawang kani ne hi soi chu alo tu ani ati top mai assistant chuan ma se he yakuza binding meeting a hian sen le I chung ko de po an ron tel velona in lan ani chuan ini na dik tak pholan ani don tho sin antia Mr. Pei chuan hemi chung chang he chu kan soi thulai zok do nia tuna man mo thak zok chu ia to ka antia kha doctor nan kha khonge omti zon chho he ni a chan chu kapu nat na hi rai lo te po kan tlaya thiang to lo nia antia le lam lo long velea miss I chuan na tho pa mal chuan ke hi min bia ka du mo chu po doctor nan zon mu adu wangin mo amu ma ni chu adam chung hen he po hi aring phangai lawang amazon mek nan lo le ya to te hi mi pakhat an ni ti hi ati assistant chuan boss he second master hian phasan tu hi athat lawang tin isoya enge chan tina zota achan chu ke hi min mo ni chutia soilai chuan phone alo ring hal call chu changa api chuan 9 peyona biala hospital a kon kal vatro apu ni kho khelovin om thuda dam noi na om mek ti na kon khida miss I po alo thon mel khop mai miss I po dam doin chu thleng hala Mr. Pei chu be pain hospital a kom to nia entingi kon thlen velon tina zota a kon kalmek thu chu khidin Mr. Pei po private thona chuan kon muak ngala akal tur po chu bodyguard tam tak chuan an hunga an ron zui bok Mr. Pei chuan kan mi zon mek doctor nan ne na inzom na nei zong chuman vekula doctor nan chu entikong zong point in motor ani atita namdoin chung lama chuan miss I chuan api chu alo thamwan ve mek boka api chuan nain engting kan ti ta kang ati khuenge kapu chu ma an ti lai chuan omson ro tin doctor pani chuan po pe sana chu an ron nok lut mek ani
doctor pakhat chuan ronzuin damdawi pakhat chu petur chuan a khila a chhung te lo thlen ma chu damlo chu veng thatur chuan a han khil ngala ma se mi si chuan a chhung te kani e a taksa penga chiani chuan adrenaline pep ta chu nun na le thina chung chang ani ya iris mai theilawang lo ti maka chuta doctor chuan inain ka thil ti dan tur min zo tur hian tunge dikna pe che atia mi si chuan mak ati deuh doctor chuan mai ko chu han phela min la friam ati ta mi si chuan king tian mo tina kowa doctor chuan khovel zim tak chu vani em heta te kon tlan lu ve tak mai le an ti chuan king tian idam doi pek tum ina drop sian mi khring taksa ti chianin ka khria an tia eng mai khelong mi khring taksa peng hi a chia chuan dam lo zu zai ngai ni ma se Mr. Pe hian in zai hi paltlang theilo ni he ka dam doi pek chau hian an na chan him theyang atia mi si chuan chu pon lama tonga dam anga lan wang mai lom an nuwa taksa hliam chu dam hlen thei to lovin thina thlen thei zo ka sin tin soya api mangang po chuan nain helai munai nang thil nge thleng ta hi le ha kon tia chuta doctor kian pok chuan chutia chungten kadam doi pek tu ring du lo ni te chuan engma ka thilo nga ni mai lom thileng mo thleng ta ni chuan min dem mi a suang cheu atia Miss E thinrem po chuan pupe sana omna wata chuan lutin ama ngei chuan enfia adu ta alo boi pui tu te pan he chuan khongain ka pi chuak te an lo tia Miss E chuan ke hian chung ko zinga mi kania hetianga min danin tum tlat ani chuan he dam doin hi tlat hevek tur khoping ka he kang an ti chuan an lo hlau le de boxi ti chuan Miss E chuan pupe sana chu panin ama ka chu a han dek vela alo serious le to maya kan khotlai thei to lawang tin doctor ten hena chuan surgery ti turin bu se ru le atia doctor kian kha kan lu velia in zaya ifiam thuam ni taksa peng zai hi chu te mai also man lo sin director nan chau hian za som ko hlotlingin azai theyanga tin director din zau emo international medical professor sang thiam tak te point hetiang in rin tok na hi an nei lo sin chuan nang dam noi na tongai chua operation eti to lo chan te hi khret non tiang thang chei ma mem ni le a chan chu nang ma khring tu no ngei chu nang ma ngei hen zai line anun na chan ta ni kha chu wangin mi zai le thei to lo turin kha in zai na chem te khai human phal to lo nang hi chuan clinic te tak te zong zok la chuta chuan injection te pevel mai zok la tuna chuan mi chak lo mai ini to ati ta sia mai Miss E thinlung chuan dan hle maya api a kon lut veya ngoi mak te nang kha tin Miss E chu a kon wona nine hian tiklai pun keile anu in chuan na beram ni fo thin tu man soi chet theina tur dik nei nei rong liang an ti chuan doctor kian bok chuan thudik bak ka soi theinem enga tinge chu in soi chet na in ngai tlata chuan E9 hian lotling takin surgery hi ati theini ngai chuan ama ka thing kunin chi bai ka buk nge yang an tia chuta mi si chuan a thrai isoyang chuan kan tiang atita doctor kian po chuan alo ngam mel sak khop mai mi si chuan phone chu lain tue mo chu a call ngal ta wata den zau tuna hian consultant ro ma ko meka second somthum chungin helai mun hi on thleng halang che atita doctor kian po chuan ifiam thu ka du tok to te din zau hi du duwa mu mai thei ani theinem an tia a soi zo deuh chia tia chuan an hoi phei ta thop mai doctor din zau nge mai chu an lut ta mak an ti nan lo hlau thong hial zo ka doctor zau chuan midang te chu pon lam om tu chuan han khoi dang hala an chuan hu chuan enge nei du chu nia tin mi sang chuan mi si chu bia doctor kian bok chuan Mr. Zhao heta te enge ron ti don le tin lo zot ngal ma se doctor Zhao hian lo ngai sak lem lova Miss E chu bia in nine atopa chuan i ron lan ve ta mo an ti chuan Miss E chuan dam lo hi daw ka le chu ni ko khada vina om to wa tuna hin rang takin kan zai hal tu ani athi doctor Zhao chuan te rang mai
heta kom boka i assistant a lo tong thei ngem ti na han soya chuta doctor kian bok chuan Mr. Zhao entin nge ani assistant hi ini theyang tin miss i chu ako ka din Zhao chuan ngoi mak te rang kha miss nine assistant kan ni thei ni chuan katan chuan choi moi no pui tak ani ang chu mole khonga in kaldon ni la alo ti ta dai mai miss i chuan a pin hena chuan kapi heta hian omin peyon chu ilong phak don ni o tin a cha api po chuan ole te rang mai kal ko eng ma kal ko ha na tu am lo nia alo ti re bok miss i te chuan kala an hunga chuan doctor kian chuan phur lo zet chuan azui chuak ve a pikkiu huwa po chuan miss i hun ton har sa tak tele a sor jori nei tu atan te chuan mal som na te dil sakin atong trai sak ve boka pon lama chuan ni china doctor pani te kha an lo ti ti engwang nge doctor Zhao khan kha E9 kha angai san em le du sak takin ai o tirna chan tu chu enge chan ning le tin an lo ngai tua an lo soi khom lai laya doctor kian chuan chuaka pakha zok chuan doctor kian E9 hi tun main enge ni thin khrem mi ro pui tak aniam ni tin an zot kala doctor kian chuan tun ma de chuan damdoin danga athok thina comment to ani train ama nu chunga ngei mai so joi ne ya a lo cham nuwa a na po a chol san ta ni ka khia zel dan chuan clinic te tak te chu hong vele ni om tak ni ma se tu ma zai to ngai lo an ti chuan pakha zok chuan doctor nan an ti fo le E9 te hi mi pakhat an lo ne kan zok lo mo le an ti chuan doctor kian chuan entin nge chu tian chu ni theinga E9 hi chu ala no pang tu entin nge miss nan chu ani thei te lu lang director Zhao zo kini mai thei sin tunge E9 nun hlui te chu fellow omanga Mr. Pei a ka phone va tangai ni tin Mr. Pei chu call hala Professor Pei E9 hian pu Pei a treatment pe kan tum chu ti khot lai nia tin ke ma ni ngein so joi hi kan nei pu yangai bok si tin ava zol ko wa Mr. Pei an E9 chu mi lo biak tir teule an ti chuan in zaino malu to man mo takin wan thleng thoi te E9 hian dam lo chu ati hlum thei mai ang tin han soi le a Mr. Pei chu hlau thong ta Miss E chu kolin 9 kon thleng trap to milong hak phot te o chuan kan rel thodon nia an ti a Miss E chuan atlai to lo tu second tinin ka pu din mun hian hiam lama pan zela tin doctor din Zhao hi ka kiang a om ran boka chu wangin lo lungai do su kadania tin call chu da Mr. Pei ngai chu a tha thei lo driver chu tlan chak tu chuan han khida heti lai hian dam doin lama chuan Miss E tele anaute a thu khoi te chu in zaina kaltlang pui tu kan an kan kal tu tham maya chu ta le an pa bek ha kon kanin khoi ngai E9 hi oma a kon ti an pi ba hian a 9 chu in zaina rom lama uncle ta ni kha an thia eng thil ngai soya khanu khan mi zai thiam hlei nem chu chu soilo anu po a zaina lama ati hluma sin a ba han buai thak thrin ta kem I chung kwa hi buai na sa tak min siam do na ni ngot thimole a han ti chuan anu po chuan ni ngot mai kha mi kum khan anu chuna kan zo em awangin a fanu ko ta a in lana ma se fanu chuna ti hlum ta jok sia chu chu chan chin thakan puang dum maya I chung ko sum do na po atlak chet pha vi sin an sum le pai din hun thlengin atlak chet na sa sin tuna he tiang bok hian a ti ria enting eniang tuna phe chong kong company hian kan che puinga kan tho chuak thei to lo nge yang kum kha le chen kha thei to kan lo chuwa kan lo ti ve kham khama E9 me chu awan buai thak thrin ta kem tina ang ngal bok na ya a thina kan hal khop mai chuta an pi bo chuan nong ni ho hi chung ko thlo to ken ni don hi ni e E9 chu akuta anu thia a ka ko na don te lu nen chuan nang hi apa iniangin adam zong le agel kon hem zongin I sei lo wa chu sei lo he mi dang nu pui dang ila nei ngal zui boka
chu wang chuan in fanu hi fanuang ta takin in en ngai lo ni ti at chiang an ngai kum kha le chen khain lo en khong ni sok no mo a han ti chuan a pa bek chuan enge mo chu tang khai na le ani pona pa angin min en chuang hai nem a pa sal tu te po kan hual saka chu du lovin kan chung ko thu zom lovin ama duang na kala chu wang chuan eng tin pon lom se ka ngai pui mo lo kan thu oi ma chu mangai le duat taka en kol hi a thei lo lom kan mangai nei kha thiam tak tak chuang hai nem alo ti ha chu ta pi bak chuan ani chu eng pon ni cha tona chuan in zaina ko ma anom mek to wa chu wang chuan boina siam lo la a tha zo kang ni lo wa boina in siam nei vai chuan ka wang chunga in kalanga yang an ti ya chu tia soi ta ka chuan en tin man ti ta bik lo na kin do chuan in zaina ko ma tang chuan miss e chuan chua ka chu ve la pi bak chuan enge an a thaiam avatia o thai ang mal ho thon tu om lo ve an ti chuan am pia do tong chuan master na kon thleng ta tin in ti thei takin ne sina doctor nu khan alo soya a han hoi phe chuan a pasal Mr. Pe le mi thren kha chun kon kal phe ta zan maya chuta mi si hian master na lo kala tu mo master na chu lo ti ta hu mai tu mo master na in ti chu an ti chuan doctor pakha chu wankal chuakin a ke mai ka ni ati ti chuan Mr. Pe po chuan kapu khungai takin valutla min lo ve chek sak ngal theingem kapu din hun chu athlo viu nia ati ngal boka chuta le miss e chuan an en wanga a oi lo khop mai helai doctor pa pakhat kon ding chuak hian in zaina chu engkim anti fel vek to chu wang chu na chunga ka valua ka va en ve kha kha engma atong kai na om to lo ve ati ta chuta miss e chuan lungai ma ta chu lo thling takin ka zai rom Mr. Pe adam takhan mo anti chuan nanin kalom no to ke o anti ve maya enti mo nang hi I nanin mo tin doctor pa pakhat chu kon tong chuak ta chuta le a mai ko chu a kon phela o ke ma ka ni e kanin hulo na gai ta hle maya anti chuan master ati chuak ta chuta le Mr. Pe chuan entin mo master atinge master ti ko wa an ti chuan miss e chuan chu doctor pa chu an signal de uzewa chuta chun doctor pa chu na khathiam be maya o master o ka kan master en nang hi azong mek cheya a kan ti chuak ta ngatinge helai hmuna hin lo omre nga I dam lo thakha chu ko lo en kol chun zom mai don nia a han tin huwa chuti han se ta ka chu nam pa bek po chuan alo ni mo master na chu kan I nanini zotio tu pa alo ni rang chu mole a han tia yom lo hle mai lemin chang ta po ani hial zok lo mole a han tia chuta annu ber po chuan ningot mai ke poko oi zong ne tlat lo mai enting nge heraya kan fanula tlak lo tak mai hi lak dak me master na zirlai alo ni theidan hi ka khathiam theilo ni a han tia chuta pa ber chuan ngoi te wani lo talpon master na nan ti hi mi hlui to tak mai le mi hlu to lo tak ani mai theni chuwang chuna ma zon hu kar pongai ravin heti hian adin mun tur chu ngai tang kan siam thiam mai ome ani za thak le mai a han ti chuan Mr. Pe chuan helai mula hian in ngai dang ngai thatu lo kal kan ni lo alo ti ta chuti rai tak chuan naks pakha chu kan tlan chuakin puteu lokin kandam lo kha athina sal tuka entik nge kan ti don tin mang ang takina kan soita chu vele Mr. Pe po chuan nilo kapu tin alu chu kan na de uzuk maya chu ta le doctor kian chuan nanin ni chin khang ka soi chiang vi ben ka khia tun ma pon inui zeina ra mai ti hlum towa tuna pokha tiang pokha thlen le ka ngai renga poi hle mai ti khan ilungoi to em a han tia chuta pa pe po chuan ningot mai ke pona tron tiang khan ka soing ka khia ngati nge mo ingai poi mo lo em le nang le na kan le chin zong zong hi ti cha be khial ni ka du ni min ti mol pholu tuk pai an thia
nu bang po chuan pa in tingi kan ti don heng thil zong zong hi mi pui nan khria chu chuan kan chung ko minga chele vek don ni o second master phe chuan in kan chung ko nen eng ma in zom na siam du to hau lawang le awan poi ta khe ma han tia chu ta pi bel chuan nanin poi ti su ke ma thiam lo vek ani ke ma thiam lo ni ye a han tia chu ta inanin chuan lungai ma ta chu min thi sen an lo ta chuan thi na thaman rei nem a han tia tu tha Mr. Pe chuan eng tin mo eng moi suya a kon ti chu ti rai chuan doctor pakhat ding zau kha a kon kala pile pu teu lungai su kanin zeina chu hlo tling viawa dam lo po eng ma hlo thon tuam lo ve eng po ni se ma son zelanga kha thi chu kha chu thil pa ngai mai ni e tuna chuan general wata kan son thei trap to e a kon ti ta zo ka chu ti on soita ka chuan Mr. Pe po chu hlim le ta viau loi sia ma se doctor ki ane ko angai dan ni ta halo tuna mai khan theina sta ka chu kan ti sia inge ni chu om zia alo ti ya chu ta ambula doctor pakhat hian kha thi kan ti kha thi sen chia ne ya a taksa thil bol ho te thu fai tu tan kha a kon chuak ve thina dom tin lo soi enga tinge chung chu i khiat lowa doctor ni ve tho sia i khe ve tu ni lom ni ti na how let ta zek me ya chu ta pi bek chuan awan lomom tak em nanin ka lau thong man lom bale a to pa chu ni sei thlo chung ta ni e a han ti ya chu ta miss i chuan ka pi ka lo me nang man hoi sin namin pe a nang ma zak leo ni e a han ti ve boka chu ta pa bek po chu kon nui chuak le a kan panu chu master nan ne no in khre ni chuan enga tinge a ma khan min khel lawa a kon ti ve no wa chu ta mi si chuan eng mo nang ka tungi ni ka khria chem a han ti ve ra a pa chuan chu nu me mai chu ite i chuak te yang tin anu pui nan chuan pon lama chuan chuak ta zo ka ti chuan le miss i le doctor kian chok su nom ta miss i chuan an endeu wangwanga tun hi thin thria ngai dam men dir hun chu ani ta in ka khria ati ta chu ta le doctor kian chuan eng wangin mo enga tinge ngai dam ka dir kai ngotanga a han ti ya chu ta miss i chuan ani chuan police kan ko me ngai tina ni mo an ti ya enga eng moi so ya a han ti chuan doctor ka ko na chan tu khiam doctor ka ko na chan tu chu khadam lon hena khan dam doi lom tak mai mani tuma kha dam doi kha du man the ne le nem license nei thla pangai sin kha dam doi khan atak sa chiat na dam tak thlen theya da nang taka kan kal non ni chuan kha dam doi man i thuma wang khan nang hi zera tang tu ni sin atita tu ta le doctor kian chu kan kala lo director tin ding zau bla chu kan kalin khoi ta kim min tram pui te min tram pui ka ngai a kon tin hwa ma se doctor ding zau chuan kan hospital hian heti ang doctor hi kan mo lo kan mual phone thlen tu me mai chu wang chuan voina tong hian in na tong in ban in hi ti ka puang e atita chu ta le doctor kian chu mang ang ta Mr. Pe lam pang chu hoya Mr. Pe khong ai ta kim min tram pui te tin khong ai chu nge na batum le a ma se mi si chuan a bana chu kon chanin khatiang khan mi khoi kol dun su chu ta le doctor kian chu amang ang tan ta professor Pe khong ai takin ipu ke an kol na hian ka thei top ka chua chu wang chuanin chu mi wang tal po chuan nang hian min tram pui la min khathiam khram te khoi takin min tram pui ka ngai nia a han ti chuan Mr. Pe chuan en tin mo kapu kha ka theina zong zong ke an quality mo kapu kha experiment ta ni manga dam doi man phalo man i thum ti tu na khan an soi fe kan lom ni kapu kha dang lo che dang chon itina ngai don ti na ne ya chu wang chuan tun tu mai han ke chong ku ta thak lo wang che chu ka khong na sang dang ni o che a han ti ya ma ko chu tu na hian kan no pui la kha hian ngai dam dil la thun thiang che ati ta bok ma se doctor kian chuan ni lo he nu la ka kha chu ngai dam ka dil o kong lo wang i nain i la kai chu ngai dam ka dil don lo
nang ma thiam lo vek zo ka ni hi tin a han ko ka ben te chu han tum ti tia ma se an zing mi than kha chuan local te tim pon la ma chuan an nok chuak deuh ta dot tat mai a i na in i chak lo kha pang tin ala ang chuak deuh bok bok ani ma se pon la ma chuan an nok chuak ta chutia pon lama an nok chuak ta chuan Mr. Pe chuan Miss E bula chuan vakalin anda ka chuan ava chela in lau thong manem i du chuan tu da thlamo takin trap thei thuang an tia tra engei chuyom je chu kan na hian tra ti vel hi awm ve ngai lo a han ti ole nakin deuh chuan pon lama chuan Miss E chu a trap deuh bok bok maya abula chuan Mr. Pe chuan alo thlamwana ka lau thong man lu tu ka kha ipu ka zelai khan lo thi mai ta se lo fo thing lo ta se thing e ka tiang tin a trap le si ni Mr. Pe chuan nui deuh vak thun chuan a trap du su toina a tok to e tuna chuan en kim ani tu ang ani vek to enge du te nem a han ti chuan o du chu pakhat ka nei kha ka pa mi mu si te mem tu kha mi la ka khan phu ba lak ve ka du ni kha chung ko kha ka huani a han tia enti mo ke hian ipa chu kut ka wathak ang mo an mak pa in kut ka thak ti na ni don sin chu thil the ni theine a han tia chu tia sweta ka chuan Miss E po chu kan ni chuak le ti tia ole try ka sei mai mai nei kha ka fiam thu nei kha ni nang te chu zio te tu sa ti ave mai ni a chu wang chuan ita na thalo zo kha nge ti ko an dia ma se Mr. Pe chuan chu tiangin min dan hian pio su professor manila ka chunga thil thlang te chu ka ching fel thiam ve vi ania akwalin mi som po hi ol sam de wing ka tok zo theinia a han tia chu tia sweta ka chuan Mr. Pe chu i do ko pui le mai chu tin a han ti parat vela chuta ani chuan te ko ikal tong miang mun pakhata ka kal puyang che a han ti chuan khoya mo kang kalanga ti Mr. Pe chuan mino zui phot mai te tin mun pakhata chu nam vakala chulain kal na mun chulo moi ngang mai avan moi em until zo ho so sulai nau te den so ko dulu tuk te ra han ko wal vela chuta sulai a ko na mun chu an vakala Mr. Pe chuan sulai chulain khale han kap chin la i ka fu chuan i du deuh sei dong thei don ania ati chutia akap tu che chu abial pahlui te khalo kalin a mai che zok chuan a chilai chu an chu sak ta dei maya una pa yan zau ke pon so nok te so ka duwa solaya sa zu puilam so min ka fu sakla kalong mo tang a han dia ma se Miss E chuan min kha thiamula lai mun ai gang kal ma sa lom ma tinge khatianga mi kon chu sa khoi ngota ati ma se yan zau chuan ka poi kap thiam ve don chuang ngam man ni le ke ni kap thang de ho fen kan lo kap ma so phatang chu an tia yan zau bil no po hian nie una pa hian sinain ka sia ka po lo man nong to chu wang chuan ani om vela hi chuan in timol pho du long me ko alo tia una pa kha le hang kap te le tin yan zau chu sirai chu han pe a lục de vin lo erang chu a han tia te chuan a han kap tron ta a voi khat ka na chuna kap thel ta tlat mai Miss E chuan enti mo sila in ka siak na pakhat na mo ila kha tin lo deu suwa chuta yan zau chuan a voi khat na ne ka ti sol pa ni kha tin chuan lam han siama ti chuan kan kap thlai ngai ti na han tin le ta wang wanga moi te sila hi dik lo an ti le chuan lama siam kwal ti chuan tin le a han ka pa atina akha pa aka thel zel maya pakhat ma chu ka fu thei ta hau lo mai chuta le Miss E chuan alo nuya a to pa chuan yan zau chu be dong ta Miss E chuan inti zak du lo mai ro ka to lo mai ro alo tia ma se yan zau bil nu hian entim moi tia nang po enge moi ni vak bi le enge chuan tu nei bi kem ni alo tia chu vel Miss E chuan ang ma se se lo chuan silai chu han la an tin ta van maya ma se ka ma do chuan thil pakhat ngai tu tunai na vain ka fu vek tai la heng mi ti hem min heng thel zualanga
Mr. Pei po hi min rang hel zual mai lo mo te na ngai tu chuak le hun wa heti lai Mr. Pei po hian doctor ve mai khania silai ka lampang chu I thiam lu tuk karing lova enge moi an don le lo en tiang tin lo ngai tu ve mek po kani ti chuan le mi si chuna han ka pa azawai chuna ka thel der zera ka fu loi chu nei ta bik lo mai chutia ka fu loi nei tak lova chuan yan zau bial nu po chuan nui soin nang po chu eng vak mai ni bik lo khom le lo ti ngal vata chutia yan zau po anui deuh vak lai chuan Mr. Pei chuan khoi mo ke mang kan lo ka ve chila nge tin silai chu la uluk tak mai chuna tin tawan van mai ti chuan le han ka pa balloon chu kap ke ta phak maya hasilai chu han lo ta kap le a ti chuan balloon chu kap fo zela a to pa chuna vai chuna kap ke ta vek mai chu ta dong hak tu chuan helai pa chu I kap thiam hle mai kalom pui che heng lai thil pek zing ai du hi in la theyang a ti ta chu ve la mi si chon rang takin khalai te thibiak ha ka duwe a ti ole ka pi kha le tin dong hak tu chuna lo pe a in ti thei tak chuan yan zau te lam pang hoi chuan an o thik vela yan zau bil nu chuna lo ti thei lo khop mai yan zau po chuan in enge mo in ti thei vio le I bial pa college jok to du ve mai kha ani nang khan ra thei takin malam hunin mang du ranga I hlim na ta kha chu a khai don lo lu tu I malam huna lo ka thei nei na huak chu ti khelo nei kha a han dia ma se mi si chuan in chak lo nei kha pom mai ro in chak lo wang ka tiang han ke an chiam min lo zui kha ngai thei nem tu na khoi chuan nang ma ni in ti zak mai nei ya han dia yan zau chulung oi lo khop maya chulai hmuna tong chuan akal som ha ta wata abial nu po chuan hei una pa yan zo milong ha tha che ti in abial pa chu wa zui ve ngal boka chutiang kal ta hu chuan Mr. Pei chuan I hlim boken alo ti hlim te re nge I wakap thiam ve a khoi tang nge kha tiang silai ka ti kha I thiama tin zo ta Mr. Pei chu ngai to wangwanga ang lo nia kapui min zo teo thina ka te line chuan nang po kha doctor ni te kha mi zai thiama chuan master na khana zo teo thin tak che am ni thina zo let ve ta khau mai ni na taka chuan thon thu three tak mai nia chutia han soi mai don chuan soi tu ka tam vio mai ati lai chuan a phone chu lo ria te chuan a phone chu a han la le ta ri zo ka hello anti chuan lo be tu te chuan master I chung kwa ten I chung chang hi min zo la kang maya in tiang nge mo kalo chan don le an lo ti ya long hak lo ko kalo kal ha don nia tin phone chu ada ta hala chu ta le mi si chuan hoi chua ka eng no nia ka clinic lama ha san na om lat mai chu wang chuan ke po ka kal ha la ngai ni an ti chuan ani mo awa zero ve kalo tha don chen nia ati min kha ka ngai lo khai hi lo kem phot la ti chuan man mo takin ka vokala nge ama mo thak si ti na kal ngal ta wata heti la hian in lama chuan damdoin lama doctor pakhat kha miss nu le pa te chuan an lo flam na sa khop mai ai in tu te an lo thet saka pa dang la hian master na chu min mo ti thei chuan kan lom vi awang ama chu mai chana nge mai mu kan du na gai to lu ka an ti ya he pa la hen ka ko te chuan in mi zon lai chu in fanu ni kan box sia ma ti nge bo in khriat lo le o ti na ngai to chu ta kon rong suaka in fanu na nin hela trompui na dilula ani po doctor ni ve thawa a trompui theng chu lawa in fanu ne ya ti han sei chuan yan zau chuan ma se ni te chu kan chung ko thu oi thei nem chu wang chun du than tu kan nei do lom a han ti ya chu ta he doctor pa hian ani chu mo le a zero le mai ke pon ti thei kan nei tam lo lu tu tin a thun na tang chu han tho chuaka chulai hmuna tang chu kal ta dai mai yan zau chuan eng ang ve hring nge mo ni le kha pa kha le a han ti chuan an pa ve chuan ngoi te chu ti mai ol sama mu chu a ha deuh te pon mai thei ma se ani soyang khanin kan fanu lak lo tak mai inan ni kha master na kan mu theina ni chuanin kan zo mai te po ngai ve ni chu ma se atong thadu lo ni ve chuan second master tal kan zon hu hala nga yang a han ti ya ole ati
pawn lama chuan Miss E chuan assistant chu lo be mek a engmaw enge ni thil pawimawh awm chu a han thei a voina khan mi then khat min man tu kan ron kala silai te nen an ron thok rip khop mai chuta chuan min dop ta master na kan hmu ni an ti chu min dop tu te zinga chuan I pasal melang de upa khom ve thil thlo ani kal ho wangin ke ma chu master na ang chu pen suita ma se pasal mel ka mu kha ka ngai ti tha thei lo ni chu wang chuan I pasal hi engang mi chi nge miss I kha chiang em tina zot ta khau mai I pasal hi engang mi nge I kha chiang em an ti ta ka chuan mi si chuan ngai to wang wanga voina te khan silai ka te kha thiam viau maya chu wang chuan engemaw thil dik lo chu a om emmoni don le kalaka hian thil thup engemaw tak anei ni nge yang tina ngai to ta chuta assistant hena chuan ole ka kha thiam be em pon ni se ka lo film ko da don nia chik zo ken ka lo chui chiang chuan organization a khanin thil chiang lo pakhat oma chu lo vale la nang pon lo chui chiang che atia ole ka pi tina kalta ole na kina chuan rom pakhata wakala chuta chuan appa le aphial palhui yon zaw kha an lo oma apa chuan in pani hian in biu la ka du ni alo ti miss I chu phur mel vak lowa abial palhui yon zaw chu an kalin inin idam tu thuen mo awan tia engmo ti khami lo khoi su kalte atia ngoi te min tompui kan ngai ni second master ke kan mo ngai second master mu tu kan min tompui phot ani chuanin nangma kan ti boi to lo chenga I ma po kan ron in lan to mi lawang ti ka thiama che a han tia ma se mi si chuan I thil soi te kai kha chiang em I thu soi te ka ke hian ko oi ring am ni tin a han changa I nanin ka thu soi chu I oi lo ni chuan ke hian ol som takin ka te che thei te chi khalo nia a han tia chu ta le mi si chu ngai dan ni ta lo en ti moi soya han tum te che tin a beng chu a han me saka chu ta o a try ka ti pola ni min hai dam te an te le a tu na hian chiang takin kan khinang che hetiang thil hi ti le ni ve chuan ka master hena ka suinga nang ni zong ne na in thum zom na hi entika ma siam to lo tu dang vek tu kan ka soi don ni chu wang chu dang takin kal hal wong an dia yan zo chuan chu nu mai chu tin pon lama chuan atlan chuak ve te boka heti lai hian Mr. Pei chu office a na thok me ka mi pakhat chun ron bein ho tu pa be tu kan nei tlat mai ni zan lama khan kan headquarter on be ni a kon tia ole a try wang takin ka kon ching fel hal don nia ati heti lai hian aru ma chuan mi si po kha kon lut ve ta hol mai chuta an hanin hmutot chu mak anin ti dun khop maya ma se le man chang ngai ni ti khein engma sweden lo chuna han nui dun le ria mi si po chuan nau te chuan lo phone a hei kan phala nei tompui kan ngai tlat mai an ti chuan ole ka lo tompui an chu hei tuna hian ka khoi fel vel me ke ina changa heti lai hian Mr. E po hian nau te hon no bia an che lak dan to te chu computer ka chong chuan kal khata toin an control a tiang chuanin an mel ma te an be dun ve ni heti lai hian Mr. Pe nau kha ro ma kan lutin nau tan hena chuan le kan zawa in thei top shot lang wo tun tu ma hian ia to hi chu kan nge ngai to ni ti na lo fuya chu ti lai chuan Miss E assistant po kha a kan lut ve a kan tum be chu kha mi khin kha zir lai zir tir hlak ania chu wang chun thei top kan chuang ai ni lo ti ve boka alan dan chuan Miss E le Mr. Pe te hi anin be me ka ma se anin be ni ti anin khami arawa ka khata chong chuan an nau te ho chet lak dan tu chu an lo control in thon lo pe be ve ne Miss E chuan en tiang te kin nge chet in lak don han ene la tin amel ma te omna lampang po boss hei kan invent him na pakhat an kon ti chetrat mai en tinga kan ti don tin ava phone hal wata Miss E chuan ole an tia e chuan tu tiang chuanin anin be zera chan chin thak lama chuan chu tinga anin bai na te pho chuan lo puang de dum maya tuna mai khan company la tak pakhat chu an system pakhat an software pakhat an hack saka
buổi thế này thì chú ăn lẩu buông trần tua chú ta lẽ Miss in nào chú ăn lẩu phoneเลยอะ Master กันจนจินฮีจันจินทักละมันป้วงทุกไหมกันจงจ้างจอดตัวกันฟอนคนละเราก็ลุกไหมอ่ะกันเช็ดดอนลัดนี่หลังอ่านเดียจุดตาแลมีสีจวนยังป้อนให้เสียอันสบายคันทัดเล็กไม่เดียวอาทิตาจุดที่จงชัวตากาจวนมิสเตอร์เป้ป้อนมักติดตะกินกันหอยเพียเอ็งแล้วเนี่ยให้กับวิดีโอเอ็นไลน์ให้กับเราเอ็นตีละตัวที่มีสีจวนชวนลำอ่านเสียมาจุดตามิสเตอร์เป้ป้อนอันนี้จุดที่อันถอดไล่จุอันถอดชนสมแหลมหมดมั้งล่ะอันเอาแต่หัวชวนเราไปเลยอะมาสเตอร์เฮ้ยมีคนไปเล่นเล็ดไหมอันที่ไงกันติดโดนกันเห็นเราปัดไม่เงี้ยอ่านติดชวนมิสเตอร์เป้ป้อนซูม咗เราช่าอินเทตัวผู้ช่วยกันไปตรงตัวกันเนี่ยเรากันติดช่วงตัดหัวไหมอะจุดตาเลยไอ้เทียมเราเลยด้วยว่าเฮ้ยก็เทียนที่ไหนเกี่ยงสวนเขลาจู่ฟังเราอันติดชวนมีสีจวนอันนี้จุ่มหมดเลยเทตัวช่วยเราติดเวียนางโป้เลยตีนเราช่างเวียไม่บุกแต่ชวนน้ำปั่นชวนน้ำถอดไล่จนถกดุนแล้วหมดไหมจุดตาเลยมิสเตอร์เป้ชวนนึงมวยแต่กันเมื่อมาแต่หุ่นปุ้ยแบบจุไล่หุ่นชวนเนี่ยจุมีหุ่นจุดที่เชี่ยสักตายละแต่ชวนกันสันทำไมยังอาดิตาจุดตาอันเอาแต่หัวปวดชวนอันเอาแต่เนี่ยชงจูทัวหันเปียโอเล่ขลายหุ่นค่ะแต่เชื่อเลยตีนอันปุ้ยน่ะทัวเปียกจูหันขึ้นชงแต่จวนจุไล่ยังเมื่อมาแต่หุ่นปุ้ยเนี่ยนะเครียดจูมันจะไปต่อจวนนั้นว่าบ่มเชตาเฟกไหมจุดตาเลยอันหุ่นปุ้ยประกาศบ่มเชี่ยตั้งแต่ที่มิสอีนั่นเครียดจวนอังไอ้ด้านนี่ตลอดอังคนดิ้งช่วงตะลุ่ยไหมนี่เราโอเล่กันไถ่โตพิงกันไปเลียดเวงันนี่ไม่ล้อมตียากะละหันตุ่มไล่จวนอันรู้ก่อนให้ยานี่เขาเราจะนัดตัวแต่ก็ไม่ไหมสุดท้ายแล้วมิสเตอร์เป้ชวนกันไหนถอยมาถึงเงี้ยทีนอาวุธกันไหนสุดที่อาวุธกันในปัจจุบันอันเล็กตัวป้าอาทิตย์คอยไล่จูอาหารเอ็นสกัดจุดตาเล่มหุ่นปุ้ยประคัดบ่มเชียร์เวกันนี่ตีจูอาซุ่มหัวเทียมจุดตามีสีจวนชวนละมันเชียร์มาให้ไล่หุ่นฮีจูมีแต่คอมพานีตาละหุ่นปุ้ยหมดทักไม่ชวนนี่ตุนไม่ขาน้ำบ่มเชียร์สักเวกันจนจ้างเป็นจูเราเอ็นาอันติจวนมิสเตอร์เป้จวนอันนี้โม่เหตุอย่างน้ำปังที่ลงไอเวนเนี่ยโม่ที่น่าเสียมิสอีโปจวนหนังโปเขาเตียงข้างนี้ก่อนค่อยจัดเทียมักก็เตียงได้ไหมเอ็นติ้งเงี้ยยุ่งจัดเทียอะไรดีจุดตาเลยมิสอีจวนไงตัวงวยแต่ตุนไม่อยากเที่ยวเรื่องนี้นิ้วสาวบนรบกวนมันสิหรอวะเอ็นติ้งเงี้ยให้มีจงจ้างให้เราเครียดเววัดเถิดอาทิตาจุดตามิสเตอร์เป้ปวดจวนงวยแต่เหตุที่ตัวนักถูกก็เป้ไม่อันบ่มเชียดขานี่เอ็นติ้งเงี้ยนี่ให้นักเล็บตัวประจงเงินเราเครียดได้เถิดอาฟ้าหมักเวอติเวบกอันเป็นเหตุจนไงตัวโดนตะวังเองก็มาตักเที่ยวดึกเราว่ามันดีเขยนอาว่าทดจวนเองก็มาสวยเฟียดูเต้นเนี่ยอันนั้นติดดูนะน้องมันสวยมาสองเกมมันก็สวยมาสังเงทีนอาว่าทัดจวนอันหันเสียจุดตาเลยมีสีจวนเกมมันก็สวยมาสังเงยกเฟียตั้งเงินเกี่ยมาสตอนนั้นยกไล่ในเทรนกันเนี่ยจู่วางจวนนั้นมาลากนั่นเต้และเมลมันเบนกงอาเตเฮียนเองก็มาเช่นจู่เฟียกันเวียตัวนายเฮียนอันเมลมาเลียนแบบไม่ปะขัดอันเบเมกาจู่มีตรงจ้างเวลจู่ไอ้ปนเองก็มาเช่นจู่เราให้เวนี่อาหารเดียมิสเตอร์เป้จวนอันงอยเดือดวังนี่เก็บโปะแล้วละมาชวนนี่สิ่งนั้นละมาทุกตะเกียงเกินก็ละจู่วังชวนให้เดียงที่เรื่องเวลจู่ก็มาชวนไปให้เวียมาสึกให้ทุกเราครบไหมดีนะสวยตะโจกะนักกินเดียวชวนมีสีชวนงอยแต่ให้มีจงจ้างอีกเรียนอีกชวนเองก็ถึงยังไม่ได้สวยตัวเราเองมาให้เราวังข้านี่ทวินเสียดีนะโจตามิสเตอร์เป้จวนมาเดียวกัน second master ให้หัวถูกให้สวยทวินเสียจู่ฟังจน second master ได้ลำปังจนจริงไปเขียนติดเลยอันมานี่เนี่ยนิยมนะเองก็บอกกันไหนที่อีกเรียนชวนเกมมาเช่นให้มีหัวกันแล้วว่าจู่ฟังจนก็สวยไม่เราหลอมอาทิตาอันนี้มั้งจุดเดียงอันนั้นไม่ใช่ที่เราเทียมเรากันในบิ๊กเลยเนี่ย
อีนี่น่าจะช่วยเสียปังไงขันป่าเลยเนี่ยมีแต่เหกันดวงงานอมโลวางงตินอันช่วงงานลุงอ้อยลงงดไงบิ๊กช่วงเลยเนี่ยหันเดียมิสเตอร์เปชวนอันนี้ช่วงมาเลยกลัวกันส่วนเดียวเชียมันค่อยเทียมตอนเนี้ยอธิตามาเซมิสเตอร์เปชวนนักลูกชวนเองก็ถึงเงี้ยสิกันมาสเตอร์จูเองให้นัดลบนัดชันที่จูกันแล้วค่อยต้องขบไหมที่ยังไงตัวไล่ชวนมิสซีพอชวนก็กันไอได้ยินเฮปาฮีก็ราคาเสียปันในเราได้ไหมจูบางชวนกันนี้นั่นดิกตักเขียวคือตัวโซ่ก็แล้วอัดทางเอ็มโอตีนั่งไงตัวแผ่แม่ก็บอกกันนี่จุดตาเลยมิสซีชวนดิกตักก็สวยชวนที่รูปประคัดหันคือดูเช็คกันไหนคนที่ชวกตาโอ้ยนี่ละหันสวยตัวเจ้อันที่ชวนเกี่ยดินสวยตัวมาเซฟโฟนคอลคนก็เลยตัดเล็กไหนงวยเตะนักกินก็สวยไม่โดนเนี่ยบาร์รูมละมาก็ไว้สิลทันได้ลูกของเงตีนก็ตัดได้ไหมไอ้บัวโซตอนหัวชวนมิสเตอร์เปย์พอจนหาเราถูกเละแม็กตัวน้าแต่หัวชวนเราเบลียสแกนมาสเตอร์เฮ้ยยาโตที่น้ำปังจูกันช่วยเจล่ะมอพอตัวแบบกันช่วยช่วยเรียบตัวมาเซ่มอพอตัวแบบให้ตัวไหนเห็นเองไม่ค่อยเงี้ยเนี่ยตัวเงี้ยนี่ที่กันรัดเสียงในไทยแล้ววะน้ำปุ่นเส้นนักตกละไม่มีถึงปุ่นหมดตับไม่ในอันนี้โดนนะจุดมีถูกชวนหนังโปเลยบัวเสียดาอัฐาโลโมเองไงด่านตีนั่นกันโซตาเฮติไรเฮียนมิสอีพอจูอันเอาจะชวนเราเบเวเมกามาสเตอร์ข้าที่ยังมีเบลล์ตัวที่ขันอินรัมเสียมนั่นในอันดูนี่ไม่เท่ตัวไหนเฮียนมีติ้งในปุยตามมีคนโซมานักตุกับมีติ้งในตัวชวนนี้อินติ้งไงในโดนตีนั่นเราโซตามิสอีชวนอัฐาจูเกี่ยมังไงกับฟักกลโดนเนี่ยตีนั่นเอาจะชวนเราฟิลเวเมกบอกกันนี่สุดที่ได้ตักชวนมิสเตอร์เปย์ข้าคนรู้ตาคนรู้เชี่ยอันนี้สุดเจ็บจูมิสอีจนทุ่งละมาจนหันเอวเดือดวักะมิสเตอร์เปย์ชวนรังแต่กินนั่นปวดงาละสุดตาเลยหันกลัวป้าอันนี้เอ็นเดือดวังมาอ่ะเกิดข้าอีโลโอเวียอ่ะทีอีเจ้าผมเสียหันหาดำเดือดแล้วกันดูมาเลยที่เราช่างแบบไม่บอกะวันจูดำโลกประคัดเอ็นก็ตัวไปหมดตักไม่กันเนี่ยจูบางช่วงก็หาดำเทลีเนมอันเดียอันนี้จุ่มมาเลยอันนี้จวนนี่ไหนส่วนหัวกี่พวกเราค่อยไม่โดนเส้นเนียงดำโดนละมะกระปูขโมยแหลงให้โดนท้องเสียกันก็โดนนั่นนี่อันที่ชวนโอเล่ทาลมอันที่ยาโอเล่นักกินชวนมุนปะขตามิสอีจูวักละไม่ก็จูวัวบกะสุดท้ายมาเบตุเต็นให้ชวนวันไหนยังมีติ้งจูกันในโดนแม่กันนี่เฮ้ยมุนไหนยันกันนี่นะตู้มันนั่นเคยตะกันโลฟังอินมีดังซงจนไม่ก็วัวเวกโดนะเฮ้ยอัดชันจูเองมาทิ้งเส้นส่วนเปล่าเอามันอีปนนังมาอันเครียดคันเทโลนตัวจีนอันนี้ตีนว่ามันนั่นเสียมลงจงจูหันสวยเวล่ะเฮติไลยันมิสเตอร์เปย์โปคาไม่ก็วัวจุงินไว้ตอนนี้อมตักชวนเราเวรังไม่บอกะมาเสียอันนี้ปัญหาอันนี้นึกไม่ออกว่ามิสอีจวนเตรียมปลาลูกินคอยหมออิสโนเกนจูกันเราอินลูกไงทีนอาปัสสาวะจูโนเกนจูอาหารหลักสักก็เราไม่ออกดีอันนี้เคยเห็นเราจะเตียงกัลเป็นแหล่งหัวจวนมิสอีจวนเฮลัยมันจะดังได้แค่ไหมยาอันไว้ตัวไม่ได้ปอนเฮลทัดเมลแค่ไหมยาเราถือเวบอกเฮติไรยันหุ่นประคตจวนมีประคตินเฮ้ยผมบอกช่วยจะช่วยข้างของตัวนี้ตีนมิสเตอร์เปย์จูอาฟอนนะโอเล่ก่อนกันมาเลยใครคันโลอ้อมไปของเจฟิล์มคงเล่นละอ่านดีมาเซมิสเตอร์เปย์นาวฮีฟ้าหันปอยตะแกมก็เราเล่นหลายเดียวนี่มั้งอาทิยาชั่วละจวนเบ่งแบบนี้ผมตักไม่เชื่อเฮ้ยปอยข่อยตัวจูในเชี่ยนี่ไงอย่างตีนจูเบ่งแบบจูอลังฮาละจูตาเลยนายจูอาฟอนตานายจูดำโดนลำปังเราอมเลยได้ตัวนายเองให้ตีอันที่จวนให้ดำโดนนักอมมากันนักเราโจทย์เสียทว่าตีดำโดนในอมโจทย์จากที่นั่นนี่ค่อยมาหุ่นดังอีกโลกที่นั่นนี่ตีนเราโจทย์โอ้ค่อยมากันโลกมาถึงนี่อันที่จวนเองนี่เราเว้เฮ
hei kon khoi chu ka tum to em man to em atia ole tina chang ve mai bok chuan le nakin dewa chuan Mr. Pe chu kon luta lo thleng ta an ti chuan i lo thleng ma ve an tia meno ngai em an ti chuan ngai ti reng he an han tia ti chuan Mr. Pe chuan lu chu a han chu saka abeng chu han khoi sakta abeng be le lampang chu om ta phot maya abeng be le lamakha acha ha nia ti chuan chu abeng be le lam om chu han ena ma se abeng be chawnen khan ain ang ta tlat lo maya chata tite kan cho don to em niang tin chunai phuna tang chuan kalta ole ati ve mai boka ma se hetila hin thil thlen dan lo langa miss I chu bathroom lama chuan abeng be le lam chu abo ni ti hwein fel don lo din abeng be kha alo thlak thleng man alo nia ni lo sang chuan Mr. Pe khana man chuak nge yang le nam doin lama chuna pu chun vat lo duna engei an towa an ti chuan nanin kalom hle mai ka chunga thil thleng chun chin kham no phila min chan himani ti kalo khia kalome a han tia khang te ka chu kan na ve ga nia kan ti tu kalom a han ti chuan atu pan hena chuan ente nanin hi thatakin ian kolangai nia ani hi itan mi hlu takani hi ian kol thalo ni chuanin ke hianin ka chua nge lawang che a han tia ka pulungai ma ta che nanin de chu ka en kol tholo tu kalom a han tia ole nie hei kadam lo wangin hunenga moti chung chu kan khogal to chu wang chuan nang ni pani hi mumal takin inin nei nei kam bua se ngai ni atita kadam lai ngai hian inin nei lai hi mu ka do ni ati boka chuta miss I hian ole kapu I duang chuan kan ti don nia ati ve mai bok yan zo chum hun pakata zu inin na uma ambiang no chuan una pa in to su ti na lo khapa ma se yan zo chuan min kal san mai te alo te nang hello ring ngai mi lo to che kania kan chung kwa foi do chek lo to ma se to pa chuan ke ma tan chen na a thlen pha ta ni hi chu wang chuan company a kan in som nei chu top ngal ma se pui ka ti lo atita ma se bial nu hian moi te ke ma thiam lo pon I bik lo kha Mr. Pe wan a thiam lo ni kha I bial nu hlin an khan tun ma in an lo in fa thina ni ti kan khelawa chu wang chuan kha min tu boi ta zo kan I kha an ti chuan en zau chuan sei to lo mai te ngoi mai te ka ti chu alo te ya ani la unau pa hanin sum phram la idea thadeu kanei mai thenia pe wan la ka phu ba lak theina tu zong lai kan zio tel hak theina tu ka khriania an ti chuan eng chu moi khria chu han soi te athia chuta a thlen no chuan anni pani kha anin nei don ani rom ni kha chuti ni chuan anin nei nia thil pakhat thadeu mai ka khria an thil in tuwa damdoi kan teranga ti chuan an pani chuan an nung chang zong an lo vek theina turin ro man na kan siam don alom a han tia a tha chu ro man na chu nangma ku ta om te se atita hetira hian miss I po chu alo in cheya assistant chun alo cheya missy mo ko photo zong a chunila mail thoberang an do tia ma se miss I chuan mo en za chiang e moi mu to le an ti chuan a en za chiang e kam mu to ti lampang poi mo lova ma se nang hi email thoberang ni nang ma hian moina om khan pa ve kham kham ni tin dar thlanga chun miss I chun ena uluk ta kain en lai chuan kiwi thil pakhat min rom pui ka ngai tlat mai an tia engmo an ti chuan ka pasol to pe yan hi eng ang mi khing chia ga ni ti hi ka kha chiang do ni han ti chuan assistant chuan o pe wan ta chu college a jo te to ni a ani na chung chang hi tiangin a phan pa thaka han thup ani ko ka khalem lawa enge thil ron dal te ini to ni a han ti chuan nya ani tho mai ma se ke pon in ta ka chuan Chinese doctor ang ka in soya Chinese doctor satya mai chu kan I bik lo hi a to ti hin han soya hetira hian Mr. Pe chuan
เบ่งเบจูไลน์อุลุกเดวินอาหารเอนะตุนมาทิลเซงเตจูหันไอตัวเลตาตัวน่ะอนุปุยนี่ไม่เดี๋ยวจูเองโมนี่น่ะทุบเนินอาคิดลัดนี่สติไรจวนแอสซิสแตนต์เห็นจวนอาบักกติเอ็มจูขากันมีจนไล่กันจนไล่เพียงขานอันนี้ขาอ่อนลังไล่เวเจียมายาอันเดียแอสซิสแตนต์จวนอาทิลเซงเปิลเวทเทอลมเขาเวลาเห็นทิลเซงเปิลเทโลมเทเนมหนังปุ่นสวยทุนคาตีนเราช่างพอแล้วกับเทียมไหมหนังปุ่นเสกลพดไม่แดงอันเดียติดได้ยันมิสอีเร่มิสต์เปียพูดสุสันเรียนดอกกิรฮาวากระปูคริสเซลตะกินยมเซลอนเนียอันติชวนกระตุนดูตักหนังพวกคริสเซลตะกินอมละกระทูฮีโอยูราติชวนลิมตะกินกันอมข้อมันไม่ตีนอันสบายชวนสันเรียอันดอกกิรฮาวฮีอาลาวเนียติชวนอาทิลินตัวเป็กติจูมิสอีชวนหันอินาจุดมินหูชวนผู้เบิกชวนนักกินเจราโปอิมปันฮิเฮียนิงไงตะกินอมูลานังมานิตุลุงไงตูเองมาจูอากันเข่งไม่เทสุดที่หุ่นอาชวนอิมผู้เบิกฮิมินขีดังอ่ะติชวนเกมันจินเฟลดานตัวกลงไอตัวเซลโดเนียอันติชวนมิสเตอร์เปชวนโอเล่กระปูกันขีนี่นั่นนี่ฮีอาทิตย์ลุงมาที่กับพลังไอดอนแล้วนี่ดีนักกดแต่ชวนวนเวลาอันปีเบิกชวนก็ตัวหนูให้จูเล่มินอาทิตย์เดียอัดเฉยเดียวว่าอันนุ่งจังเล่มาเอ็นก็เล่าบวยทักเดียวในชวนมินเราเคยติดตอนนี้ที่ชวนเกมันนุ่งจังเด็กก็เล่าเคยตอนนี้ฮัลโหลเดียมิสซี่ชวนกับพี่มาถึงนี้ขัดเตียงข้านี่น้องปังเชื่อได้ว่ามินตีเวซี่นุ่นละปังอะไรกันดีเวตัวฮีอันเดียพี่ชวนการมีตาจนน้องปังไม่อินละนี้ล้อมาเลยที่นั่นนุยาเดี๋ยววันนี้น้องเล่ตีนวันที่จูอันหันอินะเหตุใดยันเจ้าเทปนิโปอันว่ามันนะที่ตัวจริงตุมินอันเราเบนสักยังไหมที่ท่อนเฟลตัวอันที่ชวนเบลนุยันท่อนเฟลมาเลยต้นตรงให้จูกันเจ็ดตัวมีอะไรบ้างไปวันที่อันนั้นกันที่เชงเงี้ยตัวนี้ที่น่าหันสวยเหตุใดยันสวยตัวนี้จะลุยจนละเกี่ยวชนสมเสร็จละอันผู้แบบจวนเมสเซจประกาศอดงตลอดไหมเฮ้ยเงี้ยนิยมเสียอันเล่มันเดาโม่เมื่อแต่อันเล่มเป็นกันยังก่อนที่สุดท้ายจวนมิสเตอร์เปย์วันเล่ไม่ใช่ประกาศถึงกิสไลถ้าลากให้เรานวลไปจูเวเล่มิสเตอร์เปย์วันจวนแอสซิสแตนต์จวนโฟนมาวัดข้างถ้าลากส่งรถชวนนะคะคุยจังเงี้ยเราช่วยหาหลังเจ้าอาทิตย์มิสอีพอจวนเห็นทลากส่งที่เรียนเพื่อกันนี่ก็คอมพิวเตอร์เขาเคยมั้งโน้ตไปเจออันที่อันเสียเราประกาศจวนคอมพิวเตอร์จูอันเปียจุดเองมาจูหันค่อยกวลเวลตาคอมพิวเตอร์ก็ค่อยเวลดานอ่านหัวจวนมิสเตอร์เปย์จวนเฮ้ยวันนี้สู้ไปหมดเลยมวยเตะตีนจุดเลยมิสซี่จวนแห่งหัวขี้ทลากดิกตักจวนนี่เห็นสบายคันมีเราจุยเดียวเลยอันที่จวนจะไว้จวนนั้นโทษแต่เดียละมุ่นปากตาจวนอังกัลตาปอนละมาจวนนั้นชัวกะมิสอีจวนกันสัตย์ได้ดัตระกันช่วยเที่ยวด่านจวนและกันโคลตระกันช่วยเที่ยวด่านจวนแฮนทิลส่งเดตัวและทลากเราเอดิกวลตัวฮีเฮลัยโฮเทลจงอาเฮียนอมดีนไอ้ช่วยชัวตัดไหมนั่นติตาจะจวนและโฮเทลช่วงจวนนั้นรู้ตาโฮเทลจงจวนรู้ดินร่วมช่วงยันเจ้าเทปนี้นั่นจูอันบรรลุตลอดไหมจุดอะไรมิสอีจูพักละอีกนิดนึงติดโดนะอันติชวนมิสอีชวนเห็นว่าอาเบงหาตัวปุ๊บมาจุดอะไรเอ็งฟังเงินเป็นแผลก็ตาอันติชวนกับเบนนั่นฉันเชื่อมั้งเอ็งฟังเงินขัดเตียงทลากเลี้ยงข้าอินโนเซียมเชี่ยมากันส่งช่วงไทยเราเป็นอินเรื่องนี้อาทิตย์เอ็งโมเอ็งทลากเลี้ยงโมกันเสียมันในที่ฟินฟินเอามันนี่ก่อนที่จุดยันเจ้าพอจนฟอนคอแล้วตรงโอ้ฮัลโหลโอ้เอ็นตินะหันที่จวนเราไปตัวจวนกันเข้าตุป้าเบลอียโตที่มึงเชียตุมินมาอิลากวางินมันเองไงโดนนี่
in thil ti kha internet a engkim adak man veka a fin fiana po kan nei veke an lo ta chu thu khiat chuan yo zau chuan nang hi night rebet global organization a hekar bon tak mai kha ilo ni ringa lo tin miss e chu azota chu vel abial nu chuan nilo inghe niom sia thil khre sol pala omani zok lo mo tin abial pa bula chuan rang takin a on plan phaya ani tu chu Chinese doctor ve mai ni rom ni entinge ya to ani thenga a han ti chuan yan zau chuan han nam suna kam me te te na mai a chuan han beng zuya chu ta bial nu chuan a tinge min ben ring hota a han ti chuan ya zau chuan hlau takin kema ti pakhat ma amlo nia ama ti vek sonia te in miss e laka chuan a in soi thiam to zung mai sen yan zau iwa han doi zep tak em te na bial nu chuan a kon soi deuh tanok nok maya do tok teu in pan hi hian in chance thatak ka pe chowa ma se chu chin hmang tong kai lawa ti hian thil sualin ti lea chu wang chom voina tong hian ka thin rim hi an piang tak lo om nge ni ti hi in khriat angai nin ka khria ati veta he in thil ti sual man hi in tel nge ngai ron ani tin yan zom hena chuan he thil ti sual awang hian sen chung kwa hi in sum don na zong ti chiat aniang tin kha i thalak siam chu zong le min ti min chiat tum na zong kha internet lama thatakin kan pho chuak le vekanga ti chuan tu nge min che zok chu kan lo endon bokani atita ole nakina chuan rum pakhata chuan Mr. Pei le Miss E chu an thu do na chuta Mr. Pei chuan amak le mai kanin nei ni tu chu he tiang hianin kan boi te ze khang ti kalo kan lok sa mi lo a han tia nia to me khring non hi chu boi na hian a khata ni hi tin tha deuh chuan lo chang ve mai a ti chuan an han ngoi dun la deuh wanga inga ti nge ema i sei lova an ti chuan Mr. Pei chuan a han sei me tu po ka ho inge sei tu nang ni khem an ti chuan a ka khoi bik lo kan voi khat in hmuna vel kha kan ngai tu leta tina soita ti chuan khang hun zong kam pan ne kan man tun te kha alo rei ve ta le mai tin an han ngai tu du neuh thawanga ti chuan le Messi chu kan tho chuaka en pon se min khatiam don ya ke ma om ka du lat mai tin kal sona tum ta ma se Mr. Pei chuan lokin Messi thil pakhat soi du ka nei ni nang hi atak takin ka hmang ai chenin ka khia a kan ti chuak ta tu polo ni la poi ka tilom ma se ka hmang ai chen ni ti khila ka du ni tian sei zo no chuan miss I chuan chang lem lo chuan phone lama chuan a chhuat san ta dei maya nakila chuan miss I chu office a chuan a kon lu deuh sok a computer ma chuan thuin Jingzhou hotel a kha mi pakhat mai kok lo tuam thai sia pa kha ani hi nang lo mo le ti na thalak chu han highlight ta uluk de na thalak chu han en wanga ama kha le chiang mai atita heti lai hian Mr. Pei po chu office a chon lo thuwa anaut ne na chuan October ni som pakua khat le ni khmana thil thleng kha lo chui le le teu yan nan ni kha khamini khan khat le ni ka hana lo kalem tinan zota anaut te ho chuan kapu inanin chu khamini khan clinic a on kal lo tat mai tlai lama chu on kal ni tin report an on peta a try kalome to na chung ka khretu ka khreta ati ole in lama chuan Miss E chuan e tu lo bo saya Mr. Pepo a on ho ve chi to chuan a on luta chu kalama chu na on pheya Miss E an hu chuan Miss E chuan yo le ta mo hei san re kalo siama an mo takin kan han e zoi don nim niang lo te ya chuta le Mr. Pei chuan zan re lo siama mo enga tinge tun tum chu e tok mi lo siam sakte miela an ti chuan o ka e tok siam e ngai si rowa tun tum chu han e chin la kan ti mo le tin in tok chu a han pe ya chuta le Mr. Pei chuan
chu in tuk chu en deuh wang maya ala khre mel khop mai ma tinge la ta che tu ko ta di hlaw em ni an ti phei chuan Mr. Pe chu hlaw tel maya chu tiang lam pang phei chu ni lo ve tin in han tuma ma se Messi zok chuan i hlaw nei kha ti niom tak chuan ama zok chuan tlem zong chu hanina kha ti khalin ro le atita chu tiang ni ta ka chuan Mr. Pe po chuan la ve maya in nga lo chuan apia do khana chuan bula chuan pathuin Miss E dan vel chu an thlek le de wanga nakin deuh chuan kon kal nai leya khemo he man kan lo zai pui tiang che tin achem te ken chu achu saka ei to chu han zai puya chu ta le mi si chuan kanin to ma sok dok khela khian antia o khie in bol ka tum kha ne ya chuan kha in chunga khan ilo lut lol maya anti chuan khamini ka chuan ilung oi mel vak loving ka khia ati nei sei de kolom ma se tiang hian kanin kop zu yang ti hi karin lok sa bik mi lo ni antia chuan thil ei chu azei zowa fian nen an ram fel thlapa chuan thon to lama chuan kal leya Messi chuan a ei tur le ama ei tur te chu kon soya a ei tur chu a kon pe ya chuan a bula chuan thu vein e tang le an han tia ani dan ka chuan Mr. Pe hian anu pui hi ama tha tum tu ni khana khadeu tua chu wang chuan a thil ei tur siam pol chu a ei khre vio mai ma se ro thei siro wangin an eya chuta Miss E chuan nga tinge khata pukhan tur engma ka telo nia iwa ei khre mel ve antia Mr. Pe chuan ting bak ma chang lem lo chuta nakin deuh chuan Mr. Pe chuan in ton dan chu a sei chun som leya khamini khan khata khan kanin tong leya e sei dan chuan tin anin ton dan chan chin chu an sei le vela engpon in se thil kal to hnuam pani hian an chui le don ani tunge ani hi ro ni chia ti kha khria chiran tum ve ve ni nakin deuh chu Mr. Pe chu vakal hnaya a tuino ken lai chu han thlau china ma se le thlen ma chun mi si chun lo man ta chat mai e dik lo top mai tin mi si chun chuata chun thlau le ta zoka a khu fain tu kan la ngai tin an kal son ta ve ve ma se khu fain tu kan la ni rovin ral thuam ve ve an ru ma mi chu an vala ve ve ta zoka he pa hi ka mel ma ngai lo ni he nu hi ka mel ma ngai chu lo ni tin min tha main ka tha le zo ka ngai ni tin anin ve ta than maya chu ta le Mr. Pe chu vakal than thana dokana thilom chu tit lain chu ta Miss E chuan chem te chu na kan vom phei ta fu mai ehe nang he min thai tum tak tak mo ti chuak ta nang ma zo khian ama tongi min thai tum to min lo bu mai zo ka nei tin Miss E chuan a soya kan ruam han na zong po boi tam tak nang hian ni ti chia kan hun pui po min bom chiat saka tin anin be na zong chu on soi chuak ta Mr. Pe po chuan nang hian kanau te tam takhi thata chu wang chuan ke po a ko ki min chuya ram chang la ke tu mani i thil ti zong hi ka khe chuak ve vek to a han thia ma se a mai che chuan nang po enge moi ni vak bik chuang le han ti chuan ke te chuan kapu en koldam tu ni wangin mi thatak ni du ka lo ngai che he tiang mi khing hi niang ti ka lo ngai lo an tia chuta Messi chuan ani chuan tu na kan ni na ve ve kan in khe chuak to boka kan ni chu kan ninga ni mai lom ti na kon kal na ya an pani chuan anin sual ta a to pa chuan in tin mo chem te chuan a ngo nga chuan an tina kha kanin hu khom na mai tuam thlen pa khe ni tingo kan nau te tom tak nang he ni lo ti hluma tia chhuat chara han tum lai chuan ani zok po chuan nang ma ni kan huan wang chiwa thil ti kan ni lo kan kong lo da lo la warning pek so kan du wang mai ni khat tin an hanin chhuat chal ton zaka a to pa chuan Mr. Pe chuan ole thwai in hial boy hanom ziom to lo i du chuan min that theyang ma se hi khwela min that ani chuan nang hian pasal i nei don to lo i pasal i ti thlom ani don ati ta ka chuan Messi po chuan a chem chuan la thla abula chuan han muwa kan thil ton hi makmut mai
mel ma pahnih in hoi em kan in nei ni ti hi kan nau te hin khata se eng tian takin ngai ang mo tin an pahnih chuan an nui don ta hok hok zoka Mr. Pei chuan ningot mai kan chan chin le kan ni na dik tak hi mi tan khwet khak hi tu love ani lo chon boina pun run mai mai an tia ti chuanin entin nge kan in khwet mi lo thei re eng ti ka tron khan nge min ran hel tona ti te chu an hanin zon vela Mr. Pei chuan kha mun pakhata kan nau pakhat i lo ti thlum lai khan i beng bet la ka muwa khata tron khan nang mai ni ka ring chho tron ta lo ma le ati ani mo ka kha thia me an ti chuan ani le dang ve le eng ti ka tron nge ke hi min khwet chu an ti chuan ke pon khami hun lai tang thok khan ni lo ti ve mai boka chu ta le mi si chuan ang pon se kalaga enge thil dang je pila nei am tuna hina sei chu hun tak nin ka khia adita tum kha chu kan ha jung chang a hian nupui nei to anga ko mangai wangin mei che pakhat nen hotel pakhata kan chiang dun kan to sin han ti chu miss e chuan rang takin han ku nga la chu mei che chu tu mo khoya nge om ka zong chuak don ani han ti fiam vela ngoi te inga yang khan ni hleinem mi pa ngai ve mai ni ya kan hnai na ken tel wangin khatiang han kan omani mai eng ma thil tak tak thleng lo han ti ta ka chuan a thla ve ta mai ya nang enge han soi ve ko le ke kein puang ta ati ke chu pasal ka nei to han ti chuan pasala khunai pasal chu om ka zong chuak don ani hati ve nga la ngoi te ke ni po a lem tho lom in nei na lem vek tho nia an han ti ya ma se mi pa hina oi che lo company pon he thiang kanom do na kan in ka kain do na piang thai nia ani po chu engma tak om nge nge yang an ti chuan inga yang khan nei ne ani chu te te tonga ka khriat ania ka school ka pui thun ka thian tha nia kan in ka eng ma om lo kan na wangin ka tinga kan om khangai ne maya ani na taka chu nang ai thwa le mel thwa le ho sa box si tu ma nang ma tluk tu chin om thei nem an tia ko oi lo top mai an ti chuan yo oi lo mo ani chuan kan fin fia nge ti na kowa anin fop ta ti chuan an ni pani hi lim takin anom chhota he thon thu hi lo top ta ni ole thon thu dang kon ti chuan evat kan tu manga ton tu patan chuan ka ti zong khani phot se thon thu dang kon chu hun kan lo ngai chang le don ni o Made in Korea box khata sachet somthum om thlakhat ei tina ani a gluta whitening plus aminga changreng po ngawna chakcha ani ti sha thei em ani a sachet khata hian mg sangli lai me lut pokani tester ka ei to awangin kei chuan acha ka ti a chuwang han cha chu kani pokani tin aron lei to tele a ei to ti shimin feedback anei cha em a achadzia an soi cham chi me ani google lama review anei cha em me boka tin hei hi mi be dong to tam tak ngawna tam tak ka ei to a ka ngau theilo ka enga ma hian a thok ve theilo reng ti te tan acha em maya awak nge ya a thok nge bokani vuna tinau nalin vuna ti glow moinal em a vun chuar apot mar boka kan taksa a ser rum duk om zong te po ne takin ala 5 vek thaya vun nau nal em vun nung min pe chuak tu chak cha em mai ani kan lo try ve chin cheu don ya